Zatanem channel kalau lama che tu tuma movie recap an clear how tur chu indecent proposal ti ani daina le David chu kumsom ko an ni laya in tongin ungraduate jo rolin ni ngala David chu architect ni in anupuiro chu real estate a thok thung anin mangain thathatak an thok dona midang ang boka in hawin in ti taw chang tene ma se anin thlem lung oi le thiam em David in design ang nge ya chen ve an do wang chuan loan dollar noi nga ai tam dei an puka an lo atam du ne ma wang chuan loan lul chu phuri tangin langri lo ma se America ram ro pui poisa din mun lo tla chetutin mitam tak lungai na ruama a hroi ta tlat meile chumi wang chuan daina pon tharuk chung teu meu in pakhat ma a hral lo pia lama David pon in design sak tu reng reng a mulo an sumhnar bera top rol chuan bankin lo chuzuin an loan lak an rul lo chuan anin thren sak an lo tuma angai to na le a hun hlutak a se na in chu chana huam thlod lova an bung ro zong zong an thiar zo chuan casino a an poisa nei zong zong chu thap turin Vegas sa an nupa chuan an kala mi zong zong chu poisa in thap na chuan anin tia bil ne hle David an poisa thap lai chuan thuam hnoenin dorvela kalkwala an thuam hno phor chua reng reng chu aman atau fil har laka a en kwal pa chuan dor changkang taka chocolate an chhop chu a tham tewa a che dan chu aduamin a mel that em awang chuan billionaire zone chu azuna waita John chuan anui mel a hmule chi a phei chuan a chel ngal burin a voi khat muna mangai dera a thuam hno halai vel chu aru ka lo thlir rengin a hnung lamatang chuan laro ka lo lei sakang che tia daina chu le hoin John a mitangai mel na chu thiam hal vatin chiang taka du lo thu soin thuam hno chu zor lai ani ke chu kan ve lo ti na chho san dea David a bula wathen meu chuan dollar sing ni sanga lo man to a van nei na an lama tan phot chuan hlotling takin atu kan honghal theidona ma sela van nei nei na lo mok reng big lo atu ka chuan an poisa nei ja le aman jong jong chu a chan le veka lungai takan chodan lai chuan John chuan lo muin inupui hi ka van nei nan kalo manglok theinge man ti chuan David le midang chuan daina chu vakal lo an lo ti ve boka John bula chuan va thu in John chu million chuang man puya lom thu soi chuan lama mangin an hotel chena man tur tum sakin party a huai hota kal ve turin an nupa chuan a soma John an adu tatawang chuan riak lutin pindana chuan dora thomno alo hak thin chu John chuan a lei saka party na ami khwalte chu van tlang chunglam ni in anin thuam na po asang hlea David a chau chuan thuam no man tlom a ha a kiang lo ka mi dai nai ro chu a mel tha in adu hlia hlia John chuan lo thlerengin pool khel turin a soma anin khellai in David ne na chuan hausa hle maila inei ang ka nei lo wangin ka thik hle mai che ti in daina chu en jawa David an poisa manga thil lei theilo hiom venia ati chuan daina in lo tui ni vatin thil then khati chu zor lai an ni lo entinan mishing te ati chuan John chuan nui chunga daina chu changin nitin mishing lei thin tu a shela daina in an taksa ba ki lei lo mangai na hi lei thei ani lo ati chuan David ne na inupui jan khat kol nan million khat idu meyang em ti pain uluk dewin loin ngai to ro atia anmut huna chuan in let kwal sekin an ngai to ranga million khat chuan an ba te han tlak vek theidon pialama an in an nei le le theidona daina chuan lung chesetin o ti meiro puisa chuan ka hmangai na che alei thei chuang lo ka taksa bak a han ti chuan David pon adil ruin apom veta a lawyer in nem na lekha vel boy pui tura awati chuan atel lawa thu lo ti tlu ka wang chuan lo thin rimlet em in minnon masalang chuan million nia kan ti thei mei tur a han ti a daina jan khat kola in nem siam na lekha chu ngai to boy po ngai lovin John chuan lo sign ngal me in David ne na zan kan man zo huna ia kaw na million khat chu lo lutang atia a mangai em mi padang hotir chu arin idea she omti in ngai jam harati hle a lawyer chuan hnem nan fiam thu han to in ngai to vak vak du su million khat lo a mi padang mutpui lo a thlan theiren lain daina pon million khat a thang lom a han ti chuan David chu in chirin
hotel a chuan a tlan vata ava thlen chuan kongka chu chum dot dotin Daina chu a vak vaka ma se alo tlai to lutuk Daina le John chu thlo theina in John a longa an lo thlok lu dei to a Daina chu hotel a avaki le chuan David a zan khu a chingkat po lo ching lo chu akwa vongin anin hmangai zia chu anin hril tona poisa an don wal chuan benka an ba te vatlak felan tuma ma se hun nei tak an lo pek to lo awang chuan benkin anin chuan lo thrat saka David chu a thinarim hle a chan po anin an ni le theinan an zawm na hial an thal chung pon anin an chan tho chu tor thiam ha ti emema anin lei thara nom hnu pon kha zana thil thleng kha halangai torangin eng chiang e thleng hria ta du ta Jona business card dainai beka a mu chuan thinnim emin arukin John chu ala mururang ani ringa chuti lai ve thung chuan dainai le a thian nu chuan anin leitu chu Jona ani ti hrachuakin thinnim takin machon turin avakala John chuan in leile ti chu soilo atana thok turin lo ti zeka John mutura akal ti David an hriat chuan a thinnim hlea Daina in soifiana po chu ngai thlak sak du lovin avin shepa Dainai chuan riluna taka John a huat thu shilin ama ring turin ngen loma theitor pa a hanin soifia chungpon David a chuan a thu soi pakhat ma alo ring sak du hau lo indem le theitan kong an hriat tongang lo wangin Dainai chuan in thren na ditu taringota David chu chuasanin anha thawa chuan a rilu zong a pea a thona hmuna chuan John chu lo kalin Dainai chu in hmun le ram vel en pui tura ruat turin alo ngena ai zonna ning awang chuan in sang a fan kwal puya ma se John a chuan thati zong reng nei lo atopa in man to uchuak taka an vakal chuan John a inani ti an thachia John chuan he in nei tunu hi ini theireng ania an ti chuan chutatang chuan chhai zui zelin part time skula a thona thlenga vakal chilin azirlai te ma chuan a moina le duam na chu soin a fak cham chia lotling takin ti tak zeta a fak na chu tu mai chia mai nan na reng thei bik lawang Daina po chu nui deuh suk rengin John chuan a ina kal turin a som le a avakal chuan kongka lo hon sakin a ui duam zet te chu a han hmua John an aza awanga a meisem hasak bera chan dan tele a in sirzia shilin Daina chu ni tutun hoya chuan a lampuya Daina thinlung po lo tuiral zawin John chu in zom na thara siam puita David a hna le chung kwa a vanduai chu lungai tak le riang taka omin Daina thalak chuenin John a kopsana wang chuan thinnim takin a potsia a Dainai nen an inkar siam thatuma vakal chuan Dainai chuan a lo betu to hau lo atuka har chuan in an lo design dun te chu enin in toy thar le tuma na thar mu in a khochak chu ni tin azia chho vetel tela Daina le John chu sahuana charity an bot sei na hmuna chuan vakalin Daina in ramsa chikhat hippopotamus adu ti a hriat chuan a thil phal zia ti lan nan dollar si ngai na changa hosin ai tawin in ngami ma han ti chuan mi zong mak ti turin Davidan dollar million khat alo tia David le Daina in mangai na chuan hippopotamusin mun poimo tak changin Davidan nei tura asom masak bertruma alo hriat pui tu chu hippo ani awangin Daina pon hippo chu adu ani Davidan $1 million khat lek chuan Dainai hlut na ne po aek lo zia ti langin Dainai chuan dam chunga akal san hlen dei a hlau thon zia te chu shilin a thil ti suala wangin ngai dam adila John chu engkonga po ama aya tha anga lo ngai thin laka chuan har chuakin ama aya sumbak anga lo na chia chu anin thlauna ani ti asila an let lama chuan Dainai chuan ariluput mang zong chu John thil fai vekin an lo in zui rei ve tak nu chuan John apun David a ai nangin ama en ve don lo ti hrethiamin Dainai chu chhuwa zalen ve ta atuka chuan Dainai chu leikapui David nen mangai bia thu anin hlan na masak bera chuan vakalin David nen chuan in kai rialin nun bul than thatle an tum ta a ti chuan thon thu po chu top ta